Với hiền tụm lọc này là win phụ nông xây khua video xem tụmin public opinion lạc tụmin cái hắn thọc chuộc lên này hey các bạn này lâu mày mi motor mana kan bet pay anh mà ni sum te hay đầm đôi nè cái nấm char char thắt chân về chung sum lệ pai te tle min kan khó sắc lâu har deu nan video hi du angin ka siam thai lo tun na ya thì chuanin hay mi motor man kan bet pay về roi maya tum lo dewin thì chuan phone te po kan lo charge full lo deuh nen pulung sei khua hian kan kal lain ni current lo om lo phone te po kan charge full thel tum agin mi hring po kan kom tam thei lo amero chu kan kom thei ang te kan mu thei ang te kan han kom le roi me ama sa in hei kong chung chang hi kan ron ti lan ma sak du na chu kong hi che em maya a she omani a chang le kan motor chuan na chhunga tuite lo lu ta kha tiang khop khanin khuar thu ka tui tling na sa in kalpon ai a che em mai dam pa bial hi kan khoi tha khop mai ti lai te hi kan ron soi ve do chan chu bial dang te kan han thlirin an kalpon na te ke ni ai ngot chun an nei tha ti hi kan soi ve do hei tia camera kan en ai ma hianin ataka chun a che em mai ni camera chun lo lang mam de uzok thina ti kan khok in kalpon ai building thapui pui te saka field te grass pha dup dup te po kan soi sel ani lowe chu ti rual chuan poi mo ber kan chak khai lak na kong pui he tiang khop hian a che hi a ril run thak khop mai ti hi kan soi ve du ne se clear lu te pon in lo sa thie manga tun hai video kan nei hlei thei lo ivare ve ti te po comment na ka munual ma se video siam mai mai har zia chu hai in moin kalpona har sia motor he ar donila har si two wheeler na kal hlei thei box si lo etiang ang hi kan ni ti kha dam pa bial chu le ma khuate ron thal chho de ni lo chuan ni video po siam zung zung a har ni ti kha men lo hria thiam pui turin kan ngen chewa achan chu hei kanin kalpon ai ti hian kong hi che em ni ti kha men lo hria sak turin kan du cha tu na hianin west phailenga tang MLA pani candidate kan nei mela ni pulan ming thang hi official la pon ni lo ma se ding tu rangai ani to pusai lo official in pong to a ti chuan purin tluang ani boknga chulai te chuan dam pa bial hi bial ngai nom deuh chho turan do la chan chu kho khat pa in king tur kan lo nei chho ve bok nen chulai te a chuan video po hi i pulal ming thang te hi anom puang chhowa official a congress in anom puang chho ni chuan video po hi tun aya jing deuh jok pon on siam kan tumonga chu ti rual chuan kan kal to na nu khuwa te po khopa le khopa an lowin nek don tak sia chuan ril ru te po lo danglam le thainia chuwang chuan kalnon le vek kan tumang kan dama pathian in remati ni chuan ti kha kan ron soi du ani ti chuan hei kong hi kan ron ti lang masak zoi zoi na chan chu khodanga tanga bial danga tanga min lo thlir tu te pon i kaning kalpona kong hi achia chi hi min mu pui ve ula ka duwa chu ti rual chuan sarkar lai kan vadem wang ani lo ti kha min hriat pui ula ma se ma hi chu an lo ve deuh hlek ani ti kha kan sei dun hei tuna kan mulai ang he phulung sei khu chung point munga hetia kan tlan pu alan anga elo ang hi ni lo ania abol khuara camera hi chun lo lang mam pur mai mai hei phulung sei kho chung ania ti chuan phulung sei kho chung a hian tun ma a video voi khat ka lo wa siam to khan an lo la na khop ma LCD pe ten in ka thok thok ti kan hria a chu tun tuma po hian mel ti nan lo kan han tum viau na in i party feeling te lo na an lo in rek thin ti kan hria a ma se a mel lan hi poi lo we an lati ve ram awangin hei kan kalai hian ruwa sur tlat mai video siam rem lo khop maya tum anga tam kan kom thei lo de ni pon
khi tu tập mình lâu sẽ đom nhé khua à bẹt xía mi in lũ tệ anh chắc rồi nó mà à rem trang ăn đều cần có mấy lẩu chuan à mà sai phẳng nó hồn đi lẩu mang lóc ăn bù. Skin is softer, smoother, irresistible. With new Nivea Body Oil and Lotion. With precious oils and fast-absorbing lotion. For 48 hours of deep skin moisture. Skin is softer, smoother with new Nivea Body Oil and Lotion. Oh, kapu in than lom tu ra hian dam pa bia la hian eng party nge ting tu rai rin le. ZPM party ni mai don la me. Ani le ZPM party ting tu ra karin ber chu ni. Puldung sai khua hian eng party nge thom han nei lian deuh. Tu na ri hian chuan MNF fian thom chun nei lian bera ama se in than don nei tak taka chuan ZPM hi an blukin karing lo. I hun lu tak pe kan lo me o. Ale. Oh, kapi hei in than lom tu ra hian dam pa bia la hian eng party nge ting tu rai rin le.Ling tu ra rin tia chuan hei let enge la sarkar ngai lo hi ZPM ZPM hi ha en chin ve ila ka du na chuan mo kai ma shin chim chuan nong ma ni du ni mo ti chuan ni le puldung sai khua hian eng party nge thom han nei ring deuh bereshiat party lampang hi ka ngai event lo lu to ko mo ka shevak lo ama se ZPM po hi an thom hi an nei deuin ka sia to tu na hian mo an nei berin ka sia ale I hun lu tak min pe kan lo me o ole ke po le o kapu hei in than lo om tu ra hian dam pa bia la hian eng party nge ting tu rai rin le MNF party karing ani le tu na hian puldung sai hian eng party nge thom han nei na deuh ber ni shiat MNF ani tak chu ani le nang mai na idu min sei she sakem party ting tu rai du MNF ka du ale I chunga kan lo me o lo be thiampa hei in than lo om tu ra hian dam pa bia le nang party nge ting tu rai rin le MNF hi thom an nei li na an har ZPM hi tlin chu be se om ka thi ani le nang mai ting tu rai du min sim thai ZPM hi ting ve to se tun sarkar lom tu rai chen ti khop mai ani le puldung sei a hian eng party hian nge thom han nei ring deuh an tha deuh ni shiat ZPM hi be se om ber chu tura chung gangai tuna ri chuan ale I hun lu tak min pe kan lo me o ole kapu hei in than lo om tu ra hian dam pa bia la hian eng party nge ting tu rai rin le arin chumo ni hei sarkar lai te po hi rin om ang reng vio ma se a chen chu le lama tu na hi chon lang tam hria ma ro chu in than tak tak vot thak tak tak ai chuan a party lang tam hi a vot thatam khan ni don chuang lo me la mo tu na hian ni pui du than na ni wangin tu na hi chuan a party ang chuan an la tam hria ma se vot hin tha che la chu ZPM lampang hi an tin ve to ka ring ang reng khop mai alo mom hle mai ani le nang ma ina ling tu rai du min sil a chan chu tu na kan hai sai ta ang khan MNF de congress party hian min khal rei to tu na kan bial tu tak phai chu hei thang reng khop mai ma se ama hi thabiu ma se lu ber lampang hian suai kholo engmo hi om thina wang hian ZPM ji sarkar pe se ka du lama chon to na ale I hun lu tak min pe kan lo me o ko ko lo me thiampa hei in than lo om tu ra hian dam pa bia la hian eng party nge ting tu rai rin le dam pa bia la chuan ZPM hi karinga ma sa tun lai te hian MNF fian thom an nei deuh em ka te ma sa han in thang tak tak tai la ZPM ba ki chu tling tur ka shelo ZPM hi an tlin ngai karing
tu na chuan thom nei lian deuh ma se lamau MNF hian ani le nang mai na tling tura i du min thil thlem Shelawa ZPM hi han tling ve chin se han en chin ve to po ka chak thim ke ma pon mo ani le tu na hian dung se ya hian MNF intro thom la nei lian ber tu na shi hian chuan tle chuan an vung dewing ka she MNF hi mo man deu tang khan ma te khan chuan ZPM hi an lian tho tu nai te hian MNF hian thom an ron nei deu em o ka te chu ka hriat da na ni ole ani le nang ma mi mala ka chun ZPM khai du bera tro ZPM hi han tling ve se an en chin ve la ka ti ole I hun lu tak min pe kan lo me lo me ke po le ka pu in than lawm tu ra hian dam pa bia lai nang party nge tling tu rai du le ZPM akan nia pulal du ma rong kal khan alom luna kha kan tel hal ta tun thlengin kan la ni le I hun lu tak min pe kan lo me nia ke ni pa kan lo me ka pu tun in than lawm tu ra hian I dam pa bia lai nang party nge tling tu rai rin le ZPM hi ka ring deuh bara ka chu ka du boka ni le pulung se ya hian ang party nge thom han nei thadeu le alla lian deuh bara ga hriat MNF chun thom chun la nei lian deuh ber chuna hriata nang mai ni du ZPM po hi an lian ve veu chung ka hria ani le nang mai ina tling tu rai du min thil the chun poi chuang lawa ZPM hi ka du a chun han soi ri le deuh ke la man ni a khan kan kom to a hamia wang khan ACDP a select ka min kat pha a neutral ka ne a chuan MNF in politics an thiam lo thiam view lo zok ka te ka hra thiam lo kha lai ka ra khan min kom ho zong zok kha ti hian kan help pha de bet ang thu ka ne ACDP a te min han ka ta an politics khel dan hi a fu lo ka ti ama kan lo interview to eng party nge tling tu rai du kan lo in tia in soya wang khan ACDP tangan kat vek chu ti na ni mo kat vek a neutral vek kan nia chumi neutral chu in lung oi lo ZPM in kal ta dial ti na mi kan kal deuh vek angai phang ole hun hu tak min pe kan lo me ka pu hei in than lo om tura hian dam pa bia la hian eng party nge tling tura I rin le tling tu than ni rin thiam ma har ve boka le la ma chuan ZPM hi an en va chin la chu kan te sarkar chu karing ang reng khop mai khopui lam te la hei lung lei lam pang chim lam pang te han ngai to chuan dam pa bial bi ka kha ai dam pa bial bi ngor anga hian ni ta hu karing thiam chi lo bi ka na ani le phuldung sei kho chung bi ka hian eng party nge thom han nei lian ve deuh an thom han tha deuh kha tun anga he cha an dat sar ang reng MNF te po lian kho kha chu kan ni thina ma se party hi lo an dat sar veng reng riu he no hriata an lian bak tur among po a soi le thei lang chu ni sina tu na chuan nang ma ina party tling tu rai du kha min thil the ZPM te chu han en china an teng va sa chung ka du ani ale I hun lu tak men pe kan lo me ole ke ko ka ka pu in than dom tu ra hian dam pa bia la hian ek party nge tling tu rai rin le a boi mi mai si hai lo hoi man lo kem rin dan siam po a har ka ti ka mang lo ka sa vak lo sim mo ani le phuldung sei khuwa hian eng party nge han tha deuh ni hriat party hi acha la thalo po ka sa sang vak lo wa party ti nian than in te ve ko mo ani le nang man tling tu rai du sei threm ấy mà thì mà hết chân rau lá rau vàng ai lẩu giật MP tới bôi hàng tỷ về xin nó chút thả chút có thể cái măng đàn mấy mẹ chơi ở đây hun lúc tập mình tê ai bôi chung chung cần lò mấy lò mấy chuyện pa in thành lâu om tu ra hian đam pa bia la hian ang party nge tling tu ra le MNF hi an tin ka ringa to tuna chuan MNF hi ka ring teu ber mai na sarkar lai me ki mo
ZPM po hi enge an bai sayom viau mai thaya enge an nan don ni ZPM po hian tling nol mai thei ni Puljung se hian ani le party nge thape rai siat ZPM hi thaber chuang ka thia ani le nang mai eng party nge tling tu rai du ber sei ngame ZPM he ale hun lu tak pe kan lo me ko lo me kapi hei in than lom tu ra hian dam pa bia la hian eng party nge tling tu rai rin le rin thu soi mai ani ang mo karin dan chuanin MNF hi sarkar le karing ani le nang mai in tling tu rai du i sei sem se lovea sarkar lai nam that tur me chuanin mi dang he chu coloring lo deu MNF chu sarkar le turin du ber ani karing ale ani le puldung se ya hian eng party nge tu na hian thabe rai siat tu na hian MNF hi thade berin kanna ria dang chu anna lang wak lo wa ale I hun lu tak min pe kan lo me kei po ka lo me kapu in than lom tu ra hian dam pa bia lai nang party nge tling tu rai rin le ke chu karin dan chuan mo MNF coloring bera tu na hian MNF chu purin tluang an ta tro sai lo dal rin tluang an ta sai tam long karing ber an bo ro ka hian pulang se thabera bo rok chu hun lu tak min pe kan lo me Pete kamera ma kan lo Tito em kapi hei in than lom tu ra hian dam pa bia lai nang party nge tling tu rai rin le Siat thiam har khop maya amaro chu zoram tung le wang ngai to chuanin ZPM hi an ring tlang poi chu ni hi ani le nang mana tling tu rai du sei sem se san lo he mi bia la chuanin ZPM bok hi an chak ring ke chu eng party ma ka ni lawa I du chu ZPM I du ti na ge ka tu wang pon lovin an chak ring ale I hun lu tak min pe kan lo me pia hi eng party nge le nge le ka se lo ri lo ni chu kapui hei in than lom tu ra hian dam pa bia la hian eng party nge tling tu rai rin le rin dan ka be vak lo ke chu tiang ve ka be vak lo khopa ani le tling tu ra I du nang man sei du po ka nei em chol kan hiu chal ru khop ani mo ZMP ZPM hi an bo rok deu mo ka ti bo ro ka chun ZPM an thadeu itin mo thlir ve dan mai mol mang ta kan thlir ve dan mai ya chuan mo ZPM hi an bo rok mel deu ber ka ti ale hun lu tak min pe chunga kan lo me ke po ka lo me kapu hei in than lo am tu ra hian dam pa bia le nang party nge tling tu ra ZPM party hi ka tu na hi chu point ZPM berle ani hi a tunlai jingsa na hi chuanin ani le nang mai tling tu ra I du min su thai kan bial tan hi chuanin pu wala sai lo hi kai chuan ka du ale I hun lu tak min pe chunga kan lo me kai po ka lo me kapi hei in than lo am tu ra hian dam pa bia la hian eng party nge tling tu ra irin le vanal sai lo wa vanal sai lo mo ani le nang ma ina tling tu ra I du nang ma du sei thai vanal sai lo bok ole I hun lu tak min pe kan lo me kapu hei in than lo am tu ra hian dam pa bia la hian eng party nge tling tu ra irin le ria thiam har ang reng mo ro re la hi nge mo china sum ten ha bok sia an ting thei mang em ti khari ro ma se chumi ani rol chuan solam west phailing lam so an fin chuan sai lo po ting thei tho ZPM po mo
chú các ngày đàn đi đâu mày anh ấy lệ năng mày nó tính tù ra ít đủ xây xem cái này là không là xây thế gì đâu đâu mà ít chung à cái lò mấy ôi nó thọc bùi lại cái lò thì bùi chứ cái bùi lò mấy cái pi hay in thành lom tù ra đâm pa bia lại hiện party nghe tính tù ra rin lệ cái thiam chứ là ba cái politics làm bằng hi kan buổi bùi về vác lâu mà sẽ thiệt đàn tăng bùi ở chuan ZPM hi an tam mel đều in cái gì anh ấy lệ năng mình tính tù ra đủ xây xem xây sẽ lâu ZPM tính xe cái đủ ihun lu tak min pe kan lom bial ta na chuan ole ihun lu tak min pe kan lom cái po kan lom le kapi iming min sil thayem mal sami pi mal sami mo tu na hian VC a treasure ne lai ni tro ni chuan i puldung se hian vote nei hiang zan nge omong se thayem vote nei hi sang khat le ti vel nhanga chuan MNF le Congress le BJP ti vel le ZPM ti a hianin a vote ar sim sima chuan MNF hian tam peramo tu na ri chuan enrollment atro ani chuanin enge puldung sei khuwa vela te hian kan MLA hian na tam taka thok garinga a thok tha in isia em thok thakhat in kasia ama a min ran bial tu te ngai tu chuan mo tu na mi tluk hi chu an lam lo ni ani chuan ni le tun he in than kan lo nei le ta a I tun in than lo om le tura hian dam pa bial tan hian enge tling tura I du ber le ke ni chu MNF kan nia MNF ka chu kan du bera lam du chu mo ale hun lu tak men pe kan lo me pe pa kan lo me kapu hei in than lo om tura hian dam pa bial a hian eng party nge tling tura rin le hi kan block president te an chang mo ka fia da na chuan wo chu za ding kan solid atia ke chu phai le kan party nge MNA party ma se ke chu phai len ka kan kala mo kan en kola ni MNA hian advisor unit min da to ni kan me ka kan ni MNA ska lai not purin tiang patung le nga ska tu ma se tu nang din hun kan kal chuan atling lo tur akan ngai de han tlinga chu ka ring ka rin ne lo tura ngai tling tura rin de chu ngai ZPM hin tin ka ring plat man a chan chu ke ma hin mo idea tam tak lo nei to politics se khyang ngai vak lo wa purin tuang hi mi tha ngai lo wa atia ran kal khan mo ha khan kala chu congress ang han ka kan register ni ma se ni chu ti khat tia thei pa to bin bo fai beng a pa sak ma ka pe sakani ma sen bo than ho jim rol vel me ya sa tu nom thowa vo nei an number po a so te a ril thei tho ma ha tu lo ngai teng chuan an tlinga kan kal pu hit kong dik lo ka zo mani ka ti ni kan bial tu pa ja chak ne ka dem lo ka pak lo tuk chen ang kalo nei ni purin tong te samo a sei don na sei to tam ta kan ya ma se a thul barin ka selo ti dik vak chung lo lai duang ti dik lo hi kan nei man ka ti ni kan bial tu pa chak te reng nen a thil ti that tam mania hei fil ta po kan hu thea ma se ti that khan a ti chet ha khu le ta lo man ni ka ti ni hei parvati lam pang te kong kan thil ti te mo kan nei te enge rota le ron ka siam sak te an hu ye ni changma po le chu changma tong hi ka thiam ka ti lo ka mang ve te ni bengolia pol som lai sir kan ni mo changma idea ka lak da ni han ke chu asa tong hopeless ka te ka be se na sabo ani MNF ka be se bo de ta achan chu MNF ka ni ka sei to chi chu ni lo ma se kan bel pai tang ro ska tin ani thuti ki sei ni me ya tro thuti kan ni chu chu ani le kan lo ko chat no chenga hoin I chakma ate itita fulamikal ngun nge an ma di hoi her ni siat nge chakma he chun ni atro kal lo ma se tu na chen he a thalai hen an si ang computer kan ti ta tro computer in biak sung ka he ka phone pa del hi te ka ta te a to in no ma
heng cái siết bộ ra cái soi này chú chỉ đến bộ sầm na dar car mình phong ngay rồi tăng dùng sung anh vậy cái bếp tăng về chiều này sao mà pan nó anh ấy là phul dung say có chung bị cái hành soi ta phul dung say có chung bị cái hiền em party hinge han liền đậu nè sẽ thom han này ring đậu em anh em sẽ ruling cái thom cái này liền chả cái chả thốt luôn là ngày hiền cái chả mà sẽ in thành đón period để tiếng mòn in thành đón lệ vót cái số đón chia chân cái ngày tụ phul dung say veng chung po anh ấy biết phul dung say rồi giống như mà cái gì thế phul dung say veng sang sang cái ông ta cái ngày tụ anh ấy chân số phun tuang các không ai vang chứ nghe có over được mấy thầy purin tuang cái advice nó khăn purin tuang cái này là vang cái chơi cái này purin tuang ngày lâu chú ni là đủ